Awle hei zanin chu hei inleng pasal tha tak tak mai New Khawlek ami nen ka intawng hlauh mai a, inkawm na hun te kan han nei dawn a, hei remchang hun remchang kan lo la a, a lawmawm hle mai a, hei ka vei lam mi hi Pu Arlalvensanga a ni a, hei ka ding lam ami hi Pu Lalthanthuama, Pu Ralthanthuama a ni bawk a, aw chuan an tam chhiat mak danglam deuh deuh patling meuh kha an mak chanchin te kha kan rawn sawi chho dawn a, thilthu te min lo hlut chak zel tur pawh khan inkhawi ila ka rawn dil leh a ni e. Chuanin Pu Thuama hi Pu Thuam te kha ka awm mai chiang maw? Pu Thuama hi khan zawt hmasa anga sabual kawnga a thil tawn Ka ngaihthlak hmasak khan tum ta ila, kha thil kha thil mak ve tak mai a ni a, amah phei chuan satung turut tih te pawn a sawi theuh tiraw? Kha mi chungchang kha mi a hrilh phawt dawn mi e? Aw ni e, kan hrilh mai deuh a. Sabual atanga khaw leh kha ka phei tur kha Sunday ni hi nia, Sunday tlai chawhnu, chawhma leh chawhnu ka inkhawm phawt a, chuan ka inkhawm bang ka phei tur kha silai te kha UT nia ka la hman kha kha khan ka thuna kalkawngah hian kah tur hi a awm ve chiah a, ka kal fo a, zawng te pawh ka kap thin a, vahrit te. Khatianga ka phei kha inkhawm bana ka phei kha. A hla viau tawh velah te an engzah nge ni aw, bukpui vel kha, sawlai bukpui kan ti. KM sarih vel nih ka ring. KM sarih vel ah sawn bukpui a awm a, chumi thlen thlak hma lawk a kal thin chuan in hriang a, khami thlen thlak hma lawk chhuk aw chho chhuah zawl chiah. Ko pang pawh hian te khup thleng vek a nih kha. Aw khalaiah khanin ni hi a tla siar siar tawh a, thlang lam kawng thlang lamah khanin thil ri set set hi lo awm a kha kha vahrit te pawh sakhi te pawh ni thei e ka tia ka zu en ka ding ka zu en kha. Kawng chhak lam atang khan ka zawnah chiah mai khanin Hnah thel hi a rawn leng thla suau a, thli rawn thaw huau ang hian tikhanin kan hawi chho chiah kha ban kha rawn phar thla a ni. Keimah mi ban pha lo tawk chiah chiah khan. Mihring ban ang chu a ni a. Mihring ban ang hi ni ta maw? Hmul ve deuh thuak tho si ni ta. Mi lo ban lu mai a. Eng nge mahni a ka tia kan en chiang a, a ban atanga tak kha ka chhui kha kan en chiang kha maw? A tak kha hei ramsa ang savawm ang chi hmul bit tho hi ni ta a ni. A kawng lampang kha chu a ding lo a, a bawk a, bawk khup a ui thut ang deuh hian maw? Khatiang khanin a lo awm a. Chu pa chuan mi ban pha reng ka kal sawn chuang lo maw? I hlau chuang lo ni na mi? A hlau in chang em em pawh ka hre chuang lo, eng tih hre hek lo in lo chi ni leh lo pawh ka hre chuang lo. Kha kha a ke lampang a pawng chin thlang lam khan mihring sa vun ang chiah hi ni leh bawk sia. A hmel tak kha mihring hmel chiah kha ni bawk sia maw? A va rap thlak duh dawn ve. Tar kum 60 atanga 70 inkar vel ang nen keini ai hian chuan a tar deuh a, an kha ve hmun te pawh kha a nei tho a. Ka en ka en a, eng nge maw nia ka ti a, ka la hmu ngai si lo a, ka hmuh duh ang reng bawk sia, hlau lek lek si, hmuh duh bawk si, hlauhna chang hre em em chuang lo kha ka nia. Eng tih ka hriat loh avang khan kan kap reng reng teng ka tia, ka silai kha ka kau a, a hmaiah khanin hawlh chilh deuh tawh khanin kan va hmet dawn a, ka hmet tur chiah kha ka kut sei pir hi ka hmet thei lo a che a che hman lo, a nui hman zel a maw, a hre lutuk, hetia ka hmet tur hi hre lutuk, a nui hman zel a tikhan. A nih kha chuan ka hmet ngam tawh bik chuang si lo a. Mihring nih ang tho khan kan nui tih na maw? Kha te pawh mihring ang hmel chu mihring hmel chiah tho a nia maw? Ka rat deuh ta ka hmul thei te kha ding ve deuh ur ur a. Ka hmet ta lo a, ka kal sawn a pen hnih pen thum vel hi bag zawngin ka kal a. Ka silai kha ka ti tha leh peng ka ti ke bel a nih hi in ti kha chu maw zen chhun a ke bel a nih hi vel kuak a. Khatiangah khanin ka va siam tha leh a ni. A ke bel te kha ka rin vel avangin. Ka thana a thar ka bel a tikhan ka va kal leh a, a hmaiah bawk chuan va hawlh chilh bawk chuan va kah a tum leh ta. Khatia kan hmeh dawn chiah khan a nui leh zel bawk sia kha kha a hlauhawm ve deuh chi maw ni awm ka ti a. Ka en chiang reng, ka en reng thin bawk sia eng nge ni tih ramsa la ni bawk si lo. Mihring ni bawk si lo, savawm ni bawk si lo, a mak kha ka ti khawp mai a tikhan ka va tih leh khan a nuih leh zel si kha chuanin ka let leh a bag zawngin a ai thui ka bag leh a tikhan amah en reng khan amah khan thlek reng bawk si amaw. Kawng chu rawn chhuk thla lo nia maw? Chhuk thla chuang lo khan kawng ko atang khan aw rawn dak tha maw? Khan mi en zui ve zel tho a. Hlafe inchhung hnung chen i chu ni tawh ang tihah khan ka silai bawk chu puak ngei ngei turin ka ti a, dawt te kha kan kher phut vel a, zen te kha kan ti phut vel a, ka bel tha leh a, kap tawk ngei ngei ang ka ti a, huam kal hle a nih chu a vawi thumnaah khan ka va ti leh a chuan hnaih set sawtah bawk khan maw. A nui leh tho zel sia, a nui kha chu ka kap thei bik ta lo ni. Kap ngam lo ang chu ka ni mai ang chu, kap pawh ni la engtin nge ka awm ang pawh hriat a ni chuang lo a, a bo daih ang nge pawh hriat tel lo a mah pawh. Tikhan ka kap leh ngam lo deuh kha ka bag let leh ka bag leh kha thui fe hi ka kal a inchhung lung chen ai thui hi bag zawng ngawt khan. Amah ka em reng bawk sia, a rawn chhuk thau mi rawn um ange um lo ang tih lampang kha maw ka veng ve deuh a. Ka bag zel a tawpah chuan ka ding ta la fe thei. A rawn dak tha zel a, ral khat a nih vang deuh tawh kha nge ni a hmai kha a hma mihring hmai tiat ang kha thlang ra rual daw khan a rawn hlai tawh mai maw? A ka va kal ngam tawh lo ni kha ka chu. Ral thlang duh dawn lutuk a. A hla ah khan a lo lang lian ve thei tho pawh a ni thei emaw vang ka ti mai. Thil te pawh a nih hi hla deuh ah chuan a lian a lang lian mah mah lai vel te hi hlat dan a zirin a awm ve emaw khatiang te kha a ni ve bawk ang a. Tikhan mi chu tla fel daih tawh a. KM sarih chu thil zingah a tha sit lai ni bawk a, ngaw ngaw vek chu ni tho dangin a lang ruai ruai thla eng ah kan maw. Thim zinga ka haw phei tur kha chu ka hu phur ang reng, min lo lehkhal leng a, engtin emaw hian ramsa ni lo hian kawngah hian mi lo ti leh mai a, zanah hian let leh ching ni tawh awm bawk thei lo a. Mi lo ti lah chuan thih leh thih kha ni tawk tawh mai ni ka tia ka haw phei ta. A mang an thlak dawn em mai. Chu chu lo a hma hnu lawk a khaw leh kha ka kal leh chuan mahni khan rawn kal ka tum a i tunlai chuan nu an ni vek tawh khang nge nula a ho kha maw ka sawi a enge eng emaw ni ka hmu a thil hlauhawm deuh. Nula tleirawl ho hnenah khan an hlauh tur atan khan ka hmuh kha ka hrilh vel a, an hlauh atan khan maw? A hnu khan min zawt min zawt a, engei hmuh kha tih a phung phuk hrut ka ti a. Chuan hmani eng en i kum hmasa tawh kha chuanin Muanpuia zirtirtu a rawn awm khawn a lo hre ve thawi a, enge sabual kawng a i hmuh kha ti a. A hming kha ka sawi danglam ta tuna kan sawi kha maw? Satung turut. Aw satung turut. I hmuh kha nge kha tia a ka hre chiang a hming pawh ka hre lo a sa hming ka hre si lo kha tiang kha satung turut ka ti ringawt mai a bulah khan chu chu satung turut tih khan a lar ta chauh ta maw a tirah tak chuan phung phurut ka ti. Chutiang mai ang chu ni kha mi ka hmuh kha chu maw. Kawng kha chu rawn thleng se chuanin A tih dan dan pawh awm thei a, khatiang a. Kawng rawn chhuak thla lo ko a, kawng kal te khan a awm a ti khan a ban kha rawn par thla ringawt mai a ni. A ban kha sei nge? A sei em em chuang lo, kawng kha te hrim hrim a maw? Zip leng hram hram kha mi zip hian a ke lehlam chuan ko pang i han rawn lawn lawn zai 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 a kal lai ang kha. A mang an thlak Chu mi kawng lai kal ka nia mi rawn ban pha, kawng laiah tak kha chuan mi rawn ban pha a mahse kawng thlang ri set set ka chu en khan tlem in pen khat ka pen thla a, chulai te chu mi rawn ban pha loh nan lai inkar chu mi awm a. En lo lang chuan a ban pha dawn che ni chu. A chet pawh che chuang lo ti khan a rawn ti ringawt mai ni, a che a che lo reng a. A hnuai ka hmuh leh thlang rete te ka hmuh kha chuan. Kha kha chu a hlat vang hei ni tla eng ni ni tla tawh eng khaw eh la eng si ang vel ina a chhuna va hmu lian eng lai lian pawh a ni thei. Kawng kawng ko kha chuan a rawn dak thla ngei tih chu chiang reng mai tiraw. Umm dak thla zel e. A tir tep chuanin a rawn dak thlak a ngai lo ang aw. Hetia bag zawnga ka kal khan kan inlat tulh tulh khan awmna atang khan ka lang lo deuh ta. Chuvang a rawn dak thla nia maw ko atang khan. Ani leh i hmuh danin mipa hmelin nge hmeichhe hmelin? Putar mipa mipa putar. Chu leh nghak a nghak thlak mai mai a. Khabe hmul pawh nei te la ni. Umm khabe hmul pawh nei, hmuh hmul pawh nei hei putar hmul hmul ang chu maw a tuak var a. A mit meng te chu mihring vek tho hi te maw. Han kah dawn a han nuih zel thei te chu a rap thlak dan kha danglam lutuk maw. A hnuah i kal leh tawh em chu tah chuan. Kal tho e. Zanah tho. Ai zanah chuan ka kal lo chu chu chhun a ni maw chu tlai ni tlak chiah chiah a ni. Zan lamah chuan i chak vak tawh lo bik maw? Zanah chuan ka kal vak lo tawh a. Chutiang an pang che chu han tam hrim hrim te la nei a dangah. A nei em lem lo a, eng emaw kan nupa hian kan riak a buh sengin bank chu chu tuidam kan kan sawi kamah khi tah khian kan nupa hian kan riak a lo bing hi kan nei a, buh seng lai hianin hlauhfa kan chhawr a ni pakhat kan riahpui a. Chu pathum kan ni chu. Zanah khanin tlai thim hlim hianin thim hma a la ni ber ang. Lo mawngah hian thil sat ri koh koh reng hei awm a, an hre tho ka triahpui te pawh chuan maw kan nu pawn pu thuam min ti mai hei tiang khan min ko mai a. Chu mi hring lo kal tur an awm a ni lo maw ti a awm lo, tumah hengah tunang hunah lo kal tur an awm lo. Herhserah pheikhawk sen velin a tlan a, a ti thla a, mau ro a ti beng ri vel mai mai nih chu ka ti. Mahse, khua kha a thim ta, zanah khanin dar 12 a ni tawh ang. Kan riahpui pa kha a mu thei lo tlat mai a, a tho thin, a mu leh thin, a za cheng mai a, kha kha eng nge maw ni dawn ni, a hria maw ni, hre lo maw ni, a hlau ve, a hlau ve deuh hlek a ni kha, hlau a lo nei a nih kha, kha kha maw, kei ka hre si lo a, zana kan han mu kha. Dar 12 pel tawh a ni chu kan mu a, kan thlam thlang lam char lam atang khanin vau atang khan thil hi a rawn ri ta hle mai, a rawn ri rawk rawk. Buk bul a rawn thlen khan thlam bul rawn thlen khan mau bul hi rawn tir ri khut khut a, a rawn khawng ri ang deuh hian kan nu khan chu thu chuan sakei lo kal nen min rawn bei dawn nen a ti. Khatia tih kha kei kha ka in beng kang vat a, silai kha ka mutpui sa bawk tho a hre em em. Kan ngaithla tur kan thu kha thlam bang kha kan lu bul tiang bang kha a rawn puar pawp na chhung lamah khan tah khan sakei chu min rawn bei tur rawn ti puar rawn keu turah ka ngai a ka lo tin a kei chuan. Tikhan a reh leh daih si a, thlam hnuaia lut ta nge ni? Thlam kha a rawn do pawng, chu chu a makna chu a rawn do pawng ang kha kan nui vur bawk si a. A hnuah siam that ngaiin chutiangin a awm leh chuang bawk si lo maw? A makna lai chu chu pathum kan nia kan mu lei vur alawm. Kan harh vek, kan pawh harh reng a. Mahse tikhanin kan chhuak duh lawk lo a, thlam hnuaia lut kha khami a rawn do pawng zawh khanin mangkhawng hei thlam mangkhawng sawm tih ang hi ka hun chhuak vek a mangkhawng 25 ka dah a, a bul atang khan a per char char a, a intawh zatin a per kual chhuak pap a, chhe miah lovin pakhat mah a chhe lo. A fa mawp e. Ngai va tha duam lo ve. Zin mu lo zan khua em? A mu leh mai e. Tikhan a per kual chhuah vek khan ka va chhuak ta. Thlam kawtah hian kawrte mi mauin tui ka la a, thlamah ka khawh tir a. Thlam leihlawn bul te ah hianin a khawh thla a. Kha kha ka va chhuak kha tui khawh tha bulah khanin eng nge mihring tih ang tho hi fit sarih vel tur vel hi chu ni ang chutiang lian lutuk chu ni lo a fit sarih mihring pangai lian kan tih ai hian chuan a lian lek nge maw sang lek nge maw tiang vel kha a lo ding tawp mai a mihring pian ang vek hian maw a lo ding tawp a. Thla eng tho a ni. Chuan hmel kha sel nih chaw thar leh chilai mu original number one kha ka thun a, pakhat ka keng bawk a. Hmel khan kan en leh kher a, silai ka hawlh pha reng a lo ding zut mai che. Khami kha ka en reng a, a che si lo a. Silaiin ka tin ta ve em khan ka en a, a dar vel reng lai bawr vel ah hian ka kap ta kap ta tih ila aw kap leh ta a tlawlh a, khan pen thum vel a pen phei a, a kalsawn ang aw, kha kha silai mu kha ka thlak a ni ka ken lai kha. Ka thlak loh a, ka zu chhuk thla a, a bulah bawk chuan va hawlh deuh sawk sawk bawk chuan ka a ngai a bawk. Ka va hmet leh a, a tlawlh leh a, a kalsawn leh a, ka thlam atanga ka buh dahna buh zem kha phur 70 vel kan dah tawh a. Ka buh zem kha chu inchhung dung chen hi chu tling lovang. Tiang a hlah khan ka dah daih a maw? A chawl rem lai kha an sia. Tah khanin a va ding leh kher a. Khami a ding kha thlam chungah ka tlan lut leh vat a kei kha silai mu dang ka va la leh a thlam chungah khan. Ka thuna ka va kal leh a, a bulah bawk chuan ka va ti leh a. A lo la ding reng kha maw? A ding reng e. Kha kha ka va kap leh kha a puak leh chuang bawk si lo a maw? Kha kha lo mung lamah khan a chhuk thla ta, a ri thla a ri thla huau huau mai a thli thawn a deuh ang hian zim te ah ram dang thaw ve miah lo in maw a chhuk thlakna zawn te chauh kha buh hmunah khan a ri thla sung sung mai. Ta tang chuan a bo vang vang a chuan ka lut kha kan nu hian eng nge ni a i hmu em a mah sakei mi ti hmu e ka ti eng nge ni sakei mi ni na chutiang ramsa lam pawn le ramhuai ni reng mai ramhuai ramhuai bak chu tih tur ka hre lo ka ti a. Mahse ta tang kha chuan a hlau vak ta lo a, sakei tih vel a nih loh kha chuan maw. A nih leh kha khanin i en khanin a hmel vel a ni. Ai, en loh pawh khan sa engah pawh khan a hmel a awm chuang lo, hmel en a en pawn a lu vel en pawh khan a hmel a awm chuang lo. Hmel a nei lo, a dum tawp reng ta maw, a lu hmai, hmai bik pawh a awm chuang lo. A lo hawi lo a nia ti dawn ila a mum tawp a, a dum tawp ringawt a, bial tawp te. A va mak ve. Kha kha lu chu ni ber a maw? A che chuang lo, a lu pawh a che chuang lo. Awm tawp mai ni. Thil mak rapthlak tak a nih chu. Mak deuh a ni khan kha maw? Aw aw. Chuanin pu ve le. Aw aw a mak na chhan chu thlam lei mu lei bur si kha maw? Thlam kha khatiang khan a pawng hlen chuang miah si lo a. Engtik lai nge pangngai a nih? Thlam chhuat kha chu a li lo tawp ang. Thlam hnuai tanga ama tha chakna a rawn do pawng ni se a pawng reng ang chu. Nia, a ban te pawh kha phawi lo thei lo maw? Aw, kha kha a pawng tur a ni. Mahse, khatiang in awm chuang miah lo. A hriat loh laiin a zawl ang, a zawl leh tho a. Chhuat a kha pawng lo niang, keimahni kha chhuat pawng angin kan hre mai mai ni ang. A ni dawn chu. Chutin lo se chuanin lei chuanin thlam ban kha a phawi lo thei lo aw. Thlam a rawn nawr kual pawp kha chuan sakei tih vel bak tur kha ka ngai tawh lo a. Umm chu chu maw. Buh kha kan chheng zo kan chhek thla kha tui damah khan kan chhek thla ta a ni. Chu chu tunah khuan chul ah loh a ka chul a ni ta a ni kan chhek thlakna kan riahna chu tui dam lap kual pawp pawp mai a. Eng nge mawni a le mi sual a ni ka ring ber kha ka ti maw? Min bei tur ka ti ang a, tlan chhuak a min lo ti nghal tur ang chi. Ka chhuak duh lawk lo a, hmeh en leh silai kha ka in aw hmeh en in ring lo. Silai kha ka in ring a, khawi lam nge khawi lamah nge awm ang tih kha. Anmahni ka hmuh chuan min en chuan an hmeh en eng ang ka kak nghal pawp ang ti a inring kha ka nia maw. Tikhanin rei deuh kha ka nghak a, engmah kha thawm a awm zui tawh bawk si lo a, Zotein ka chhuak a, mihring an awm chuang bawk si lo a, engmah thawm a awm tawh bawk si lo a, eng nge tih ka hre tawh lo kha pawh kha maw. Chuan. Kan haw ta ni tukah haw tum sa tho a riak kan nia. Kan thlamah hei pu vena pu hi pu zawn hi dil neiin thawhma te neiin a riak ve tho a ni. Kan riah luh ni khan a riak lo a, kan haw dawn ni khan a riak chauh ta a ni. Kan riak haw dawn tih kha hriat chhan chuang lo a, amah pawn a riak fo tho a, a hma pawn. Kan haw ta kan nu bulah kan haw daih sia pu Sawk chu amaw kan thlang a mi hi a riak lut sia vawiin hian zir tawp zan a nia chu chu riah duh ni kha amah chuan a riak sia keini kan haw daih sia ni zan a kan thlang bang lak tu kha chuan a ti ve ngei mai thei a lo ti ve ngei ta maw aw a ti ve tho bawk a ti e. An ni pawh nuam a ti vak lo. Hmuh theih si lo ang chi kha chu. Hmuh theih si lo. Aw, a buaithlak dar hrehawm bawk si aw, hlauhawm vawng bawk si a. Tin, a huaisen chi hrim hrim hi kan awm a, aw. Hlauh chi pawh a ni lo, hlauh loh chi pawh a ni lo, ramhuai lampang hi maw. Ka hlau lo tia cho ngawt chi chu ni ni lo. Han ti vak mai hi awm si lo, hmuh theih si lo kha chu maw. An zawng a min ti lo a maw. Aw, aw. Awm hi chu awm ve a hei hi chu maw. A dik chiah. Tawng lo hi an awm a, tawng an awm bawk a. An inang vek lo a. Tawng hi a tam lo te hi tiang deuh te hei chu a ni deuh mai. Chuanin Pu Vena hi kan zawt zel a. Pu Thuama nena inzawng ve chanchin kha Hriat a chak awm riau mai a, tin chu lo pawh thil dang te pawh sawi tur a awm ang a, kan ngaithla vel a. Pu Thuama khan sawi sel a, kan zawng veh chungchang kha, ui nge an kam a, zawng rual, zawng mawt rual kan zuk beih chungchang kha, tichuan ka lo pui dawn nia. E tha ang tha tak ang aw. Aw. Pu Vehna nena kan zawng beih kha chu zawng pangngai em em chu nia kan kap tha thei mang reng reng lo a. Zawng ngawt dual kha an nia. Pakhat danglam deuh bik mai hi awm a, tat kawng tawh an awmna kha tat kawng a kap ta. Pakhat danglam deuh mai awm a, Pu Vena bulah hian hang a zu naupang deuh hi a nia. Vena khi khi en teh a danglam bik a nia khi khi pa pang ka ti a, a danglam bik deuh mai kha maw. Engtinge danglam dan chu? Zawng zawng dang kha ang tlat lo, mihring ang zingah khan Mihring rawng a vang deuh, dung sei deuh bik kha awm a ni. A hnuai lam pawh a var deuh pap bik a. A hmul pawh zawng hmul ang a ni bik chung a. A danglam em em mai a, kan pahnih dan en reng. Khi zawng khi a danglam khawp mai, kan pa pahnih khi ngei khi ka ti. Ka kap a, a tla ta kha kha Vena hian i zu zawng nghal em kha? Umm, zu zawng nghal a, kawrah khan ka chhuk ta maw? Tichuan pakhata kha pakhata kha a kah tho pu thuam a kah tho a kha khami tat kawng zarah khan a tawm a ni. Chu chu lei atang khan kan hmu thei thei tawh si lo a, a la chhuak bawk si lo a, han lawn khung a tum a tichuan silai kha a a kah. Khami a a silai ah na kha hei ram hrui ang chi deuh hlek hi a ni. Chuan a lawn chho kha a kak a han chhuak chho dawn tih ah khan a silai kha a tla ta a ni. A hrui kha a chat a ah na hrui kha. Tichuan kei kha kawrah ka lo zuk awm hman tawh a, zawng kah thlak zuk chhar tur khan. Tichuan silai puak thuai ni kha a puak thuai kha mi rawn au a, ka lo ei lo a, Ei la thi lo maw? a rawn ti a, E thi lo ve ka ti a. Silai rawn tlan nia lo bawk phur rawh. Silai an puak thuai kha khatiang khan kei kawrah khan ka lo zu chhuk hlauh a, tichuan ka chho leh a kha a ni rawn chhuk a, silai kha kan zuk chhar a, a viral hi a ngul hi kawi vek a, kual vek a ni silai kha maw, man zui chin ta lo chuan kual ang chiah hian a ngul kha kual a ti. Tichuan a silai mu thuaina kha kan han en a, khami a han lawn hma a, kawr a ka chhuk hma a ka thutna thingluang chiah, ka thutna zawn chiah kha a chik khrup mai a, a silai mu thut a kha BB, BB, BB kha a ni ta a ni, silai mu kha. Chutiang chu nia kan van nei khawp mai a khami ni khan zawng kha tla lo se lo zuk kal lo ila a silai tla khan mi rawn kak ngei dawn a ni a lan danah chuan. A hlauhawm thiar thiar ve. Chutiang kha nia silai ngawl kha kual vek tawh bawk sia suan kual ang mai hian hman ngaihna awm tawh lo a ti khan kan haw chumi hma chuan chumi ni chuan A sana hi a ti bo a ni. Kan ram vahna chu kan zawng umna chuan. Tichuan kan kalna hnu kha kan va chhui let a, van nei thlak deuhin hnahthel hnuaiah hian kan va hmu leh mai ni. A sana bo kha maw? Chung te te chu a nia kan zawng beih chungchangah kha chuan sana te kha Hnah thil kha tiang karah khan hmuh har deuh tur kha nia. Kan va hmu leh hlauh a, kan van nei khawp mai. Zawng, zawng mihring ang pian ang deuh chu in hmu em? Chu chu kah tha thei lo. Vawi sarih nge kah kha kha, vawi riat nge vawi sarih. Vawi riat a ni. Vawi khum number one, number two. Kap tha mai maw? Amah tak kha kah fuh thei lo. Number one, number two tih bawr vel hun kha ania. Khatiang kha silai mu tha vek khan a kap a ni. Ka thei lo. A far zawt zel mai nen kap kha maw. Kah tlak chi ni lo aniang kha zawng kha chu a dang dai lutuk a maw. Chu chu kan pahniha kan zawng beih chungchanga chu ania. Tichuan. Pu Thuama hian dinhmun kawn an neih tuma thlama an zan thil tawn velah kha han sawi leh sela kan lo ngaithla leh phawt dawn nia. Kha kha kei tak chu ka riah loh lai tak zawk a nia kha kha ka riak ve lo kha kha nu te ho an riak ta maw. Nu te maw? Aw a nih chu a ni mai chu an la innei lo a ka nu te nen. Ka riak ve lo a, thlam hnuaiah. Mahse, inleng an nei tho ram atang ramah khan maw? Inleng an nei thluah a, hmun dang dang atang leng khan. Khami leng ho kha thlam hnuai atang hianin engin nge hawlh hi hmawlh te hian a han hawlh thin a, thlam hnuai tang hian maw? Anmahni leng ho ah khan tumah chhuak an awm bawk si lo a. An lo laksak laiin a hnuah a rawn ti leh zel tho sia. An chuan in an hmu bawk si lo a, chu chu thil mak ve deuh chu a ni. Chuan a ram hming pawh chu kan ta tang chuan kan phua hawlh rek rek kan ti ringawt tawh mai maw. Hawlh rek rek Hawlh rek rek awmna kan ti ve ang a. Dimun kawn an ti ti lo thin a, dimun zawl an ti thin ang a hmanlaiah zawk chuan. An zu en pawh awm lo chu eng emaw tak chu ni ngei dawn a chu. A hmawlh te te chu lo suh sak vel a. Umm. Mahse a dangin a rawn ti leh zel a maw? A va mak tui. Tak chiah khan ka riak ve lo a, ka lai tak a. A ngaih that lam duh awm lo e tiraw. Tunah sawn thlam an nei leh tho, an riak tho maw? Engmaw awm tawh chuan mahse thlam hnih a nia. Umm umm. Chutiang han tawn te chu a nuam dawn lo lutuk a. Thil pakhat umm khawlek ah dam zel a Pu Zo an lo a nei kha tiraw? Amah in bing deuh a nei kha. Lung bang thlang a ni kha. Khatah khanin kan Pu Zam Pu Tluanga hei tuna kan nu pa hi a la dam lai a nia. Samal hi chhuak thei la ka pu zo a bal ei kha maw? Kan chang thin a kan pahnih hian. A chang leh kan inchang chhawk a in atang hian. Khatia kan pahnih kan chang zan khat chu Thil mak deuh mai nia kha kha emi Pu Tlawngding bulah hi chuan ka sawi tawh a tho a, mahse tun hnua han sawi hian thil ah anmahni kha mitthi te an lo ni tawh a, han zawh chian ve tur kha an awm tawh chuang lo a, dawt ang deuh hi ni ta maw? Sawi hi a nuam vak lo a, a dawt hmel riau a kha mi sawi kha mi kha chu thil ni thei lo. Ni si, awm si kha a ni tlat ang aw. Khatia kan chakchang kha thingpui lum mai teh ang. Han tlaivar tho ila khawvar lama chhuak dawn nen thingpui lum phawt ang a ti a. Ketli kha kan chhuang a thingpui lum vel. A mawng kha lo awm lo nih kha mai kan chheng kha Pu Tluang khan a rawn nei a. En chiang hlei lo khan a mawng hi ah mei a tlang chho pur pur si lo khan pawp nasa lutuk khan lo awm a. Mei kha thi ta vek mai bawk si kan chhem tha leh a, a beng rengin kan lum ta kan in cho kha e kan in tur sazu kha a rawn tlan a. Sazu var thianghlim hei ramzu var thianghlim deuh mai hi dul var har a ni. A rawn tlan a vuak thluk kan tum a kan vuak thlu hman lo a. Tui um hrianga tui um ramah chuan hmanlai pawn an man thin tui um hi a nei a, um ruk vel a niang a ruak Ta ni khang kha. A ruak pakhat ah khan a tlan lut a. Khami tlan lut kha Pu Tluanga khan hnah khanin tawt deuh khan chhuak thei reng reng lo tur khan a hnawh ta a ni. Tikhan van chak dawn lo e tia tui dang kan chhuang so leh a. Tah khan kan tui chhuan so kha Hei tui lut thei tho si khan a sazu rawn chhuak thei lo khan kan keu awm hlek a, kan chhung a, tui so kha a hnawhna rawn thleng pawrin rawn liam pawrin kan chhung a, Pu Tluanga khan va chak dawn lo em ve aw ti tia a thi fe a thi daih tawh ang tih hunah khan han hawng chhin teh ve tia kan hawng chiah kha. A rawn zuang chhuak a, tlan kual a, a huh lo reng I pawr chiap chuap awm tak kha ni maw? A hma ang chiah khan la mam thalh a, rawn tlan a, ro hal chiah. Kha sazu em em kha chu mak tak a ni. Putluang an en thin a tui um kha tian a fa mak ve mai a, khawi hi nge tawm ang le? A ti tir ngawt mai a. Thil mak ve tak hi chu. Kha chu ka ngawi reng a. Ka hre chuang bik si lo a tawm bul na awm tur chu mak khan ti nasa khawp mai a. La dam se tunah te hian khan te ka han sawi ve se la ka ti tian a chiang dawn a pahnihin a sawi ka tu. A mak hle tak mai a. Tikha tuna han sawi hian thil awi awm lo deuh a nia mahse kan hmuh ve ngei kha a ni si. Hetiang hi chu thleng ve chauh reng a ni. Khami kha a tlan chhuak kha chhak lamah khanin kha thla lehlam chu kham vek a ni kha maw a thlan chhak a ram kha i hre vek a, kham vek a ni kha lehlam pang kha chu thlam diam kha. Khami kham ko zelah khanin a hmain sazu tlan chhuah hnung lawk khan sanghal kha a rawn chhuak dawn a ni, sanghal thawm chiah chiah hi chu le an ti a. Kan feh chho a, a lo lu tukbuk kha mi tlang dung zelah khanin a tukbuk zelah khanin thawm awm a, chu chu ka han hnaih a, a ni kha he lamah khan a awm a, ka hnung lamah khan ka han hnaih ka han ve kha lang thei si lo a, a tih chet pawh a lang reng, a sut chet hi maw a sanghal ve ngei turah khan ka ngai a, lang thei zawk si lo a, langah khan. A rawn chhuak duh si lo a, ka hnungah khan Pu Tlawng kha a rawn kal zel a, ani pawh ama zawnah chiah tho khan a ri tho a, kei pawh hetiang leh hetiang daih hi niang kan inhlat, ama zawnah khan a ri chiah ka zawnah a ri chiah bawk sia, a inzawm vek angin a awm a, a kha maw eng nge kan hre thei lo kha pawh kha a inzawm vek angin a awm. Khami kha kham zawnah khanin a tawp ta hmak a, a tawp hmak atang khan kham lamah khanin a liam thla ta a ni. Lung tum lian lutuk a chhek ang rual ang te hi lum thlai la ui pum rual rual hi thing hi deng thlu thla se la ri thla ruah ruah se khatiang ang khan thawm kha a nei thlat ta a reh ta vang vang a chuta tang chuan maw. Eng tih ka hre lo, a hma chumi kan hriat hma chuanin vawi khat keimah in ka chang a, chu chuanin engmah ka hre chuang lo, ka hriat ber pawh chu ka hre chuang lo, ka muhil a thlawh laiah khan ka muthilh hna khan keite hi a lo kal a niang. Ka lu bul set set ah hian an lo eh a, nge awm tak a ni. I lu bul ah pawh a lo eh. Ka muhil reng a, aw ka lu bul lawk ah an lo eh a. Nia, kan thil tawn te chu kha zawng kha a ni hrih mai a. Aw aw. Duh tawk mai a. Eh, a lawmawm e, an thil tawn mak ngaihnawm tak tak te min rawn chhawp chhuak sak a, Pu Vela te, Pu Hruama te Heng chungah lawmthu kan sawi ni e, kan lawm lutuk aw. Keini pawh kan lawm lutuk a.